ton riat lor khom ziak tu rote a mar si huain min man tun tuma kathuran soi tur hi tun ma deuh hlek thang khat lian liam ta vela kan khuwa thil thlenga nia amak dang lam ve khop mai si huai man hi ka hrenual towa ma se chiang taka an man lai vel soi thei hi chu ka hretam lo hle mai kathuran soi tur hi thang te thil tona nia thang te hi ke ni ai chuan u or ma se kanin kom na sa ve viau man thawani tum khat lo wa ta riak chu zularam wakin abuka ni kho shelawa awa muwa chumi chu aron pohowa abuai viau tamai ni hemi tuma alo mong si huai ten an man dan vel ama nge na asoi hi in soi chong don te ang kum sang ni pathum kum kha niya kum top lamani kan khuwa chuan kan kho chak tlang sang ram kan ti mai chu kan thea kan khuwa hi kholian takani lo na in bu muna eizong thin kan niya bu mun han nei hi chuan pa mei pa po hian trin thum mun don lai te kan nei thina wangin ram hi a hek angreng viau thina heng te ania wang hian kan khotet ngai tua chuan kan ram the hi azau viau thina ni kan khuwa hi a hun lai kan lalin azir wange ni pasal tha kol that wang ni don ni ngaram hi kan nei zau hle maya kan khuwa hi chuan kumsom ni do na te kan nei ngai hi kan nei le chau thina ni hemi kuma tlang sang ram kan the po hi kumsom ni chuang leng to nia atlang hi asan wange ni don ni fazai kan hanti mai hian angei em maya a hlok thin viau nge ni kuma kaldika ahun taka arwa atla ahun taka nia sata hengte a thlen vek hi chuan kan bu po ahun taka kan seng theya november tha toblama chuan kan pol tlaman vek thina ni december tha kan chuang kaya kut sa zon pa lowa tumin tlang sangram tlak deng nama chuan karyak luta tlai ram dar thum thleng velte lo ka wata chumin nulama chuan karam wak mai thina wahrit chu ka kap nual na in satak kan hanti chinang sakhi sangal le saza te ro ka tur ka mu meu lo thunga an nu mai ro athar thei viau angloyani kariya tanga ninga ni nilai tho chan ni tlai lamania kalowa chu dar ni pel hreta ka banga ka pomram atanga marlam dam duka chuan karam wa ka chutia ka wa chua tanga re lawa chuan si thaim em mai mizo pa tap chak ang tiat vel tur hi ka mulol mai le abula chuan ngal bual ba ka sunhlu ra em mai hi alo oma chu sunhlu le chulaya si chu sainon tlo fo ti hria tak mai hian sanu chu se huangang mai hena chiar dup mai ni chu an nu te chu athar le boka khothim chu a hnai deuh to nen sa chu an ron chhuah thuai karina wang chuan si le sunhlu inkara ngal bual sir maya thingsai hlum kunga chuan ka sachana tur thang te chu ka siama ka thu ka ngal zat bok chutia ka thu kang hlot ka mong bo duangin kala hung fel lo tia chuan ka pia maya sunhlu kung dinglam thang pika tang chuan thom hi ron chua ka a thoma chuan sakhi thom nge nina langa a kha tok hian sunhlu kianga thang chu aron chele dat thina ka silai chuan chumi lam chu ka tin thuaya ma se chutia ka tin reng lai chuan enge mo om zia ni don ni chulaya thom ron chua tu sakhi nge ni tura ka ngai chu aron chuak du de lo mai ka tin rei bok nen ka silai chu ka hum than dup to maya thom chu anei reng nain ama ero chu aron lang du hau lowa ma se rei tok pang chutia ka nga nuwa chuan sakhi mong lam chu ka muta uluk zokin ka silai chu ka tin thuaya sakhi chu muang changa ronin herin ka pia mai ka chak deuh sia si lam chu apan ta ni chutianga a hoirula ka tum chuan ka silai chu kan tina ma se thil mu anei ti hria tak hian chu sakhi chu rang em mai na tlan ta zok mai le ke chuan min mulawani ti chu ka chiang viau maya si lam chu ka hoi thuaya chutia ka hoirual chuan
si lampanga thil pil zok chu ka va hmu kamit vai mai ni lo ti chiang takin si tui chu alo phone na samaya a phone lai tak chuan tui chu a ron phuan chuak bar bar mai bawk engemaw chu awm nge nei ti chu ka chiang viau maya si lampan chuan ka kala sia chuan engma ka pa hmu lova si kha ka en renga wangin sia lut chu ala chuak hau lo ti chu ka hre chiang ani si kammaya ro fek chu ka choka si chu ka holta si chu khap khat vel le ka thuk hi lo ni kan hol kwal viau nuwa po chuan engma chu ka hol fu lo ani chu ka hmu lo lama akal chuak ani anga tin buk lam chu ka pan le ta ni a tul tul te ka tho zo chuan zanria ka bara zanria ka bar zo chuan zingbun ka tum bok nen engma ti to lo chuan kamuta ni sana ka keng lo na in zandar somvel chu ani to ome ka buk thlang tlai rama ka si hmu chhuana lama tang chuan mihring tam tham em mai han phun sup sup thom hi aran chuaka chulai rampil ril taka chu tiang em a thom ron chhuat tu te chu tu te tak chu niang mo ka tiril ruwa sachang satlia chuan ni ka ring hau lo mai saka pan omanga an hlo tling dewanga kholama an chung te an puna nianga hanti donila silai ri ka hre hau silo atopa topa chuan rin dan chu ka neita mundang an ka panga chu sia chuan an chan ni chu ka ring ta ni ngai tua zui tu lem no chuan ka mu san le ta thom po chu ka mu chuna tanga rei lawa chuan a re ve ta mai boka kei po chu ka mu zui thuaya ka chaw deuh nen ka mu hil zui ve mai bok mak tak main jing khobar ma deuh chuan chu si lama tang bok chuan tlangwal zarwal te meu thom vel hi ron chuak le ta ni chu chuta zet chuan chu si chuan ompui tu chu anei ani chu karing ve ta dewa rang tak chuan ka thoba buko ta tang chuan si lam chu kan thira amai ro chu han hmu tur engma aum chuang lova thome ro chu ala thamar mar viau mai thung khuwa chu avot bok nen jing lama fia ngei tum chuan buk lama chuan ka lut le ta buk chhunga chuan kamu meng rana thom ngai thla chuan ka beng chu ka chhikar mai bok buk atang chuan si chu azuk hla dewa an thom kha ka hrena in an soi takero ka hre thei lo kha nia ma se hetianga buk chunga ka lu le nuwa ero hi chuan ka beng bul lo ka dim te a ron tongang mai hian an thu soi chu ka hre thei le loi si ani an tong chu ka hre thiam hau lo thunga heta zet hi chuan ka hlau lo na in mak chu ka ti tak zet towa reilawa chuan khuwa chu ron wara zing mai po ka nun ma chuan ka silai le ipte pui chu akin silam chu ka zuk pan ngala reilawa chuan sia tanga nai tak mual lian lutuk lo silan chian em na lai chu ka thleng ta chulai ka thlen chuan sia chuan mihring han phun sur sur thom hi aron chuak le ta ni chu amai ro chu engma chu ka hmu hau lova a hmuna fia ngei tum chuan man hmo tak sin silam hoi chuan ka tlan thlata ni ka man hmo boka ka thleng thlama khop maya sia chuan ka dinga si chunga mihring phun thom ron chuak chu nai taka chuan ka ngai thla si chunga tang nge chuan ani ti po ka chiang viau mai si chunga chuan om chu anom nge ani karina wangin fia nge chu ka duwa si thlang lama chuan tui paina tur chu ka lai ta ni ram rem le lung om lo na hmun ani boka chempui mai lai ma ni la reilawa chuan ka lai zawa tui po chu ain pai chak viau mai minute som nu vela chuan tui chu kanga ma se chu si chunga chuan engma om lova thom po chu are zui mak mai bok ti fu in ti ang reng tak chuan buk lam chu panin ka kir le ta ni tuk thuan chu in bol chop sok sokin ka ei kham chuan lo ba chu ka tan le ta satak ka ka theilo na chan ni tura ka ngai si ka pai ka nga wang chuan tlai lam sapel chu ka phur hle to mai lo po chu reiwat lovin chonnu her hlota chuan sapel tur chuan ka chuak ta ni hemi tlai hian thil chu adang lam zo ta ni ama tlai loka sanu tharem em si kha hemi tlai hi chuan sanu thar chu soilo sanu chu pakhat te ma ka hmulowa khothim don hreta chuan ka beidong chu silama chuan ka kal le ta ni chumi lama po chuan sanu chu awm hau lowa
ka si ti kang wang chu ani ka ring ta bera si chu ka khuap tling le a ka chaw deuh bawk nen si tui chu ka ina ka in bual ta nga la ka in bual zo chuan buk lam chu ka pana chutia buk ka panna konga chuan mak deuh main keima chu ka zang wa mai ni chu ka tha te chu aza zek zek maya engwang nge ni chu ka hrelawa amak po ka ti chuang hek lawani bu ka thlen chuan ka dan ngai te in rong chu ka bol le a ka bol zo chuan zanria chu ka bara chutia zanria ka bar mol mol lai chuan na men lo mai hian mu chuak hian mi ran zema in ti pa chang luin zanria chu ka bar zo luya engma seng fel lo chuan bu chunga chuan ka luta kamu hil zui ta nga lani kamu hlot tia hian kamang nge ni atak tak po ka thliar thiam hau lowa mi pakhat mi zopa chuan alian pol tak tur hi kabuk chunga chuna ron luta a pian phung le a mela chuan mihring pa ngai nen hian danglam na renga om lowa tongkam tha lo chhon tum chuan thokan mai kan tuma ma se ka che thei ta reng lowani chu pa chuan zo tak hian min pom nol maya silam chu min pan pui ta nga la si kan thlen chuan tim te in min ngata chuta kan hoi chuak che mai chu si le vela chuan mihring thahnem tak mai hian lo oma an tong nuai maya min ngai sak mel pu po anom chuang lowa nuam lo ka ti deuh wang chuan tho nol a han kal mai chu ka tumani ma se ka che thei si lo karil ru chu ka ti har fim luya kamang mai ani karina wang chuan kamang lama tanga tho tum chuan kan beya ma se ka tho thei chuang lo kamang lama ta tho tuma ka bei lo lai chuan chung ka vela mihring tam em mai te chu thok le khata si chunga chuan an lu ta dial mai le keima zong chuan min kal sana chutia ka hoi kwal chuan ka chhak maya ka patea silai le chemne na ron kal chu ka han hmuwa ka pate chu ka naw dona ma se ka o chu chuak thei tlat lowa chuta ka tha hrui nei zong chu som khomin ka pate lam chu ka pan chhowa ka thleng trep tia chuan ka pate chu rang takin atlan chheta dai mai ni chu ka thei patop chuan ka nawa ka o chu a chuak thei lowa ni nge yang ka pate chu aron hoi le to hau lowa chutia ka om lai chuan sia tang chuan en reng poa engtika ma puitling hloang an hlo ve ngai don lowani ti hriat tak mai pate takte te pahni an melero mel puitling taksi hian ron chuaka an ron hnai zela an mel chu zaom takani kumsom nga an chuang ve to nge yang le an ron kal hnai zela pakhat zok chuan wala tiro le aron tia kamiza zong takani bok nen i helo chuan ka zui ta ni kami zui te pahni chu si chunga chunan luta rang tak chuan ka zuya ka lut ve thei tamaya kami zui te chuan a khat noi tok hian miron bereng thina ka za ema wang chuan a rul tok tak bakin ka changam lowa reiwak lo kan kal hnuwa chuan mak tak main si kama ngal bual chu kan thleng ta hlol mai le mak takani chulai kan thlen chuan kami zui pahni te chu an bo ta dai mai le kan hoi kuala tuma ka mu hau lo nen rang tak chuan buk lam pana tlan chu ka tum ta ni thui po ka tlan man lo ka ma chuan palian tak mai mul ther thur mai hi lo dinga ka sudot maya chu pa choran hoi chuaka a thin rim melem em le ngala ni chu kalam pan chuan aron kal su lo maya man ruwa engma aken lo ba ka thin rimin kaum dan chu kaning ve to nen chu pa lam chu ka pan ve ta ngat mai le a mai ro chu ka hne lo hle maya reilowa chuan ka kut ve hi a thing thita ka oma chuan na em mai hina tham vak mai ni chu a tham na tang chuan thi sena ron chuak zoi maya ka thei patop chuan kan awa ka au thom chu an hlau nge ni don ni kan chaklama chuan mihring han rum thom chu ron chuaka a aina sa chuan ka awa ma se min ham tu chuan min ham dat ema wang chuan ka o po chu a chuak tha thei hau lowa ka thi don ti chu ka chiang ta viau mai chutia ka mi teu sul to lai chuan min ham tu chu rang em mai hina tlan sona ka bul loka chuan kan khopa thang khu ma hi alo ding reng mai ka ming chuan miron awin dam tak chuan ho to ang le aron tia ka zui ve ta ni atuk zinga
atuk zinga khowa hnuah chuan khua chu kan lut a mahse khaw chhunga kam hmu te chuan min hmu ve thei ho lova ka kalpui thangkhu mai ro an bezel thunga reilowa chuan kan in chu kan thleng ta ni ka chhungte lo tap lop lop chu ka hmua makka ti ema wang chuan ka mit sul mai ka har le meu chuan ka khuma chuan ka oma ka chhungte chu ka kianga chuan an lo om bawk ka chhungte bula chuan yang zat nge hetinga ka om to ti chu ka zot tok maya kanu chuan aninga na ni to thu chuan min chhang ta ni an soi hmangin zualaram kalin buka ni khorelawa ka om chu min pohowa in ka thlen chuan a theiang angin min boi soma mahse om ziam theilowa ka tong vaina sa hlea karam pom among lama si chu ka chham jing viau mai ni oma minlam tur chuan ka pate aron kala mahse si huai te chu hlawina let lea chumi hnuwa chuan thangkhu ma hi aron kal lea min ron lam ta ni thil thlen dan chu ka hre thiam uar uara khasi ka ti kanga wanga an lung oi lo khan sahnu te chu an ti bawa silam ka pan le theinan chuta khasi tui kaina kain bual khan min man tran to alo nia ho konga ka jang wa te ka tha tho em te le zanria ke laya ka mu chuak em te kha si huai te na tho pe ka lo ni thil mak tak zonga nia khatia palian takina min hamlai khan thangkhu makha ron lang talo se kamang mai mo katia tang khan kathianga atak taka po kathidon ti na alo ni reng sia pihlimi che dan maksak kumthum kalta maya kan khopitar bodan mak tak mai le aum zui zel dan danglam tak mai hi in thailang don te ang achunga thil thleng hi in ka puk chaw lo tak tak te ani hloma wangin thupui han huap zo deuh tur han da dan po awang hle maya tin han soi chhon dan tur po a har sa hle maya chung te ani awang chuan ngai thla ka lo hre om deuh ani pon min lo hre thiam mai don ania pihlimi hi kumsom sari vel zen zon chu ani ka ring to a tin awang lai hian na a thokna sange a mel hi atarina ma po hi atar hle maya ai no pang tura ka ngai te hi au le nol thina mak tak mai nat na komon lo tak mai hi neya doctor te soidanin aru hi amoya ni ome ama la hi hetia akum an tam tak de wa hian tar a thian neya chung te hriat lem lawa han len chua le nol te hi aching le zau thina tarna na chu atak sa lo fit lowa khola ya te hian atlu fo thina hetianga tluk la hian aru khoilai mo hi atitliak zia thina damdo in hi an panpui chaw lo hi ani ber mai makdeu mai chu hetia arwat lia hian mu theilo nan hian a mang hau lowa tin na ti mel po apungai lowa chum khat a khel ru a so thliakero na ti lem lo ma se akal pa ngai thei ta lowa akal soi bur mai thina amala awang laya avun mar that lai po nu mel tha alo ni lo ne hetianga anom ta ka hi chuan arap du tan chuan rapom takania nu le pa ten an fa sual deuh te ti thaina na an man ber ani ta hial rengani jun thla nia oime dei ni takhi ni ahma deuh ni thum vel atangin ruwa chu na men lovina tla oime dei po man thei lo hial kanin ring mana ma se oime dei ni takalo thlen chuan chawhmadar som vel atang chuan ni chu aron chuak ve hlol maya kan branch obi te chuan man lo top aya tin program te an han siam nok noka chopchil deuh tak chuan oime dei chu kan han mang ve ta thingtlang in zakhua vel khomong ping ve tak le la changkang fashion lo Christmas le oime dei bak chu omni nei em lo khua kan ni boka rinai tak chuan hemini po hi mi pui chuan kan hluta section thumin kan in then engemaw ti chuan kan hanin fiam ve noka tlani tlak don ruaya chuan zanlama meeting chhunjom tum chuan kan trin ta ni soito angin hun pui om khat bok nen kan hlut boka hemitlai po hian kan chunga oime dei nelama kan kalawangin kan ban hnuwa chuan ei rongte kan hanin bol chop le noka kanin peya zanria kan nei me hi chuan zandar sari ari thuak to me
zanria kan ei molmot lai chuan kanau thian pa mal sawma phapa chu kanin lama api hlimi aum le om lo chu aron zonga a hmu tak lowa chuan ani po chu a chuak ve le mai boka keini chung po chuan alo ti fo to thin ani awangin han ngai sak chhun zom pui le han boi pui chhun zom po nei lem lo chuan zanria chu kan bar chhun zom molmot mai bok zanria kan bar zo tap chhaka meilum kan kil bial thap lai chuan pihlimi ompui tu ber mal somanu pui chu kanina bok chuna ron kal lea kanau chia chu ron kawin engma zo chhun zom man lo chuan a chuak le ngala kanau po chuan rang takina zui ngal bok kanin le somate in hi a in hlat lem lo boka minute nga hnu vela chuan kanau chu ron let lea kanu chuan enge thilom zia tin lo zota kanau chuan pihlimi ina aum lo thu le khochung in tin an dap chuan nuwa po an hmu lo thu le a chin hria anom lo wanga aruka khotlang ti boi lawa zon an tum thu chu aron soya a in siam molmola a chuak zui le ngala karil ru te te chuan tara po chak lo ber mai chu tianga an bo mai chu amak ka ti hle maya karil ru chung ril taka phei chuan khochung chu asan lo chuan khoilai kilai mo atlu hlum mai ani chu karing viau maya a soero ka soi chuak lem lowa zandariat bor vela chuan meeting tur chun ka kala kumdanga ni thum le jan thum te kan mang thina oime de chu ti ani khat le jan khat chau kan mang ta chu kan kham lo tlang bok nen zandar khat vela chuan tlaiwarang o tin kan la hlim dar dar viau mai chu tia kan rik mar mar lai chuan kan khotlang wal pakhat zaya chu na tho thuam hno nen ipte pui nen aron luta kan hruai tu te chu aron besar sara ani chuan hnuah chuan stage atang chuan pihlimi a bo thu chu kan vai hriata chuan aron puang ta meeting po chu kan bang zuya a hmeya pa chuan pihlimi te in lampan chuan kan tle thlata hul hul mai an in kan zuk thlen chuan ama zonga chuak ho chu an lo om thap maya an vai chuan mi somni thalam ma tur hian lo ni an chin chu soma chuan a soya dai le khonai deuh thlam te an ru chu avek nuwa po an hmu lo wanga in thla hrung tak chunga khotlang an hriat tir tho chu aron soya boruak chu aridru angreng hle mai tin ngai dan po ai nang lo hlom viau maya a then chuan khati khopatar chak lo chu khoilam ram hnuaya ma kan lowang khochung khoilai kila emo hian a tlu palanga ni kho hrelo ten aumemo a thi ani ang an han tia then khat lain a mel en nain a chak thu le ram hnuai lama akalani an rin thu chu an ran soi ve bok thulai khai po har sa tak tur zong ani amai ro chu atopa chuan zan thil ngang ani bok nen nak tuk jing tuk thuan bar ma zong khochung le khodai hi dapila chumi hnulama ama emo aruang emo kan hmulo ni chuan rampil ril zo kan zong mai don ania ti in thu chu an vo chat ta ni mani in lama chuan hongin kan hanin thlak sang sanga khochung kil tin dap chuak tur chon kan che tran ta ni tuk thuan ei hun rak thleng kan zon hnuwa po chuan engma kan hmulowa chu tiang te hani ta ka chuan mani in lama tuk thuan ei tur chuan kan ho ta hlomani tuk thuan te kan ei kham chuan pihlimi te somate kota chuan kanin nga khoma tuma achin hria om hek lo le zondan tur po chu boi thlak ve takania amai ro chu zon lo thei ani bik si lawa mani se se muala tin kan hanwak dar ve tok maya a hnu mai mo chung ei po chu hmu turam lawa mizo danani sari kan zon hnu po hnu mai mo ama kan hmu tak si lawa chuan a voina hun chu kan mang ta tok mai nisari hnulama hi chuan hanzong zui po kanom lem lawa tin a zon run puya khan khodang kan thenom ten ran zon pui ba ka a thalak chu mun rang ranga kan posa amai ro chu pihlimi chu re ne takani kan khoram chung chu kan dai chuak para heti chung po kan hmu zo tak si lawa chuan khomui na choi bo ani chu kan ring ta viau hlom mai a bo tangin thathum vel ni ta in ka hria kan khua tanga hlave pa ngai tak kho pakhat rama chuan pihlimi nge mai chu an hmu thu an soita a thalak te an ron thona pihlimi nge chu lo ni he mi te khua hian pihlimi hi kan kho thlengin an ron thla
pihlimi chu a cher vak tlat lo maya thida kan da to ke ni khuwa changpo ni lo kan kho chevel ama zonna ron thok chuak te pon a thida an da to chu tianga dam thata ka kan mule ta chu makan titlang hle maya a fa te tak tak pon makan ti hle mai pihlimi mutu te khuwa hian an khuwa tanga dar ka ni vel kal ron mual an ti mai kham choi vel le ram chheng che tak mai lowa pon nei tlak lo rama pihlimi hi an muwa ram hnuaya alo wa kual lai an hmu ani tar chak lo ru moi an ti si mani po kal hlei thei lo chuti chen chen an kal thei mai chu engemaw puina ne ni ngei don ti a chianga tin kha le chen choi lawa om si a cher hau lo te chu mak tak ani hetia a ron hon hnuah hi chuan mitin mai chuan mak tiin kan en thup to maya mi thi to mu hian kan hmu ber hi ni maya ama la hi mak tak main a chak tel tel moti mai tur ania ama po anula viau mai renga pihlimi hi reidam bik lovin a bawa tanga kum khat don nuwa a thi ve le ta aum dan chu kan ria chian hlom ema wang chuan alumen zan te chu kan hu phur hle maya ma se kan hu phur angero in engma chu a thleng lem lo thung ani kan pi le pu te huna thil thleng kha chu ni se thil pa nga ya po ngai thei viau maya ma se khovel chang kan viau to hnu tun nai tak taka thil thleng ani awang hian amak jok le maya mak le deuh chu khatianga pihlimi aron let le hnuwa khan a ha te kha a to tha le han tia hei ro ka hmu pui lem lova ma se a hmu tu te ro in an hmu chiang viau ani awme tun hnuwa uluk zoka kan ngai tua mak ka ti top thei lo lai chu khati khopa tar chak lo kholai dunga po tlu fo thin kha eng tianga kha tiang ram chheng chia le rem lo hla box si kha kal thei nge ni ti le aru tliang na ti ve hau lo mai kha amak hle maya tun hnuwa ka rin dan mai mai chuan pihlimi hian tun ma deuh hian engi mo hi atok tonga chu chuan aum pui rengani ka ring ta hialani